le tuna hian dik zau ko na leitlan hiam ni kum lam panga changa che to kha hei kan VC vice president wel mo ya le vental ban suai me president wel ke pukel du maten nen me ka tuin zinga WhatsApp lama social media lama kan huai chuan hei tlan hiam belen ina la thui khop maya tuna hian zan lama phei chuan engemaw sui thuna mo engemaw PWD lam department lam te hian caution engemaw assign da wanda ani lo chuan hei a thuk sia motor te naron tlan thapuat men ti te pawh hlo khop ani tawna he ki lai puma ro chama in ania hei tian kan VC lam te weme lam ten thul thlen dan en vel ani e